Theiria tlanga tawngtaina in ah kan awm a, helai hmun hi Theiria Theiria tlang an luah a, Kohhran biakin hmasa ber dinna hmun a ni a, chu chu Sangkhat leh Zakua sawmah khan helai hmunah hian biakin an lo sa tawh a, tichuan chumi hmunah chuan kan awm a, Hemi hmun hi Sangkhat Record 31 ah a biakinn hmun a hi an sawn a, tuna BCM Theiriat biakinn dinna hmunah hian an sa a, tun thlengin an la luah ta a. Amaherawhchu kum Sangkhat zakua 68 69 ah khan helai hmunah hian hetiang hian sawi lawk a lo awm a ni. Lalthanga Chu a thiante ho nen Pathian be tur leh Pathian hnena tawngtai tura tlangah an kal thin lai a ni a. Tichuan, a thiante mi 12 chu nang tah hian ding rawh, nang tah hian ding rawh a ti a. Tichuan a din kual tir a, in awmna hmun theuhah khan tawngtai ula. Tichuan in dinna hmun theuhah khan nakinah helai hmunah hian Pathian bikin a la ding leh ang a, in dinna hmun theuhah khan a ban a la ding leh dawn a ni, tiin a lo sawi a. Chu chu Hrangchal kawna Pu Chawngluta chuan Theiriat tlang ka han tlawh a, tawngtaina in te kan en vel a, i pa ina khame kan tawngtai ho nia, Nang hetah hian ding rawh, hetah hian ding rawh a tia mi 12 min din kual tir a, in dinna hmunah theuh tawngtai ula, tichuan in dinna hmunah theuh khan nakinah helaia in an sak leh tur hi a ban a la ding dawn a ni, a ti a. A ti ang chiah, a sawi ang chiah khan ban 12 Min dintirna hmunah theuh a lo ding khi a mak ka ti hle a, ka lung a leng a, ka nun a khawih hle mai. Chu mai pawh ni lovin a tlang hmawr lehlama kan han phei chu nakinah chuan helai hmunah hian tuikhur a la awm ang a ti a, kan awih lo a ni, kan rilru tak chuan kan awih lo vek a. Eng tlang chhip sangah tuikhur awm ngaihna awm lo kan ti a, amaherawh chu Theiriat tlang ka han tlawh chu i paina sawina hmunah khan tanki lianpui a lo awm ta a, a mak hle mai. Pathianin a hriattir heng ang an lo sawi lawk hi a lo thleng dik zel chu a lo nih hi chung ka hmuh chuan ka lunghlui renga khang lai hun kha min ngaihtir a ni tiin Pu Chungluta chuan min lo hrilh a nih chu.